Miss hi chuan Miss chang tian hi ti chevek la ka du ni amin thana zong po hi ti chevek la chu ka du ni a han ti ya a driver pa hian ti chia tiom je chu eng ti na nge a han ti chuan mi pai nia chang te chu i khoi ve tu lom nge i ti dan tu zong ka soi ve ka nga yem nia a han ti ya Miss to sina ma hian mol po takin om se ka du ni chuan a hna tanga ban wang thena turin chu tiang thil chu i ti thei chuan chu ka du ni a han ti chuan ti rang mai ka lo ti ha don nia lungai su ka thena zong ka lo seng don nia tin pon lama chuna chuak tang hala chutia a chua tak nu chuan Mr. Sen in pui Miss Jiang chu mol pho taka om huna chuan lo thei lovin i thena ngai nge yang tin a soita ni nakena chuan Miss Jiang le a thena nu kha in bual lo huna hian local dona ma se Miss Jiang chuan ke chu ka lo in bual ve lo mai nge ti khan lo in bual la ke chu ka lo va chol ha ta mangi a han ti chuan ole ni de ma moi ne ni chuan in meno khul vat mai don nia tin an pani chuan anin thren khang ta chutia anin thren khang ta nu chuan Miss Jiang chu mi pa pakhat hian a mai ron hu pa a ron man ta dam doi mang chuan ni kha khado chuan a siam ta ni he pa hi Miss hi driver pa kha ni ti chuan Miss Jiang chu phur beta mun pakhata hian alo da he pa hian alo ha chu hun a nga ka ni ti chuan le a mai chuna beng ta sok me a ron ha chuak ta Miss Jiang in chu pa chu han hu chuan tungai nia en thil ngai du a han ti a engma ni love zona tlem te ka zo don chia dik takin min chang la chu zong chu ni mai ani lo chuan he in chung hi nungdom min chua san lawang a han ti hala enge i zona nei chu a han ti chuan nang hi Mr. Sina nupui niam chuan anupui tak niam a han ti chuan enga tinga chu thu chu min zo a han ti ya he pa hian ka zona chu chang mai ro o nge ai tin thil dang se su ani lo chuan in nei he ta hen ka lang hal the nia a han ti ya chuta Miss Jiang chuan ai kan ni lo anupui dik tak kan ni lo a han ti chuan he pa hian do ti la soi don cheu mo a han ti ya chuta a phone chu a han phora a chung chu han honga han lo in biak na thin chu han moa ente che Mr. Sen hian anupui angena sei chau thren che a enga tinge to na anupui kan ni lo te dot min khali tum le a han ti ya thadawa min chang lo nei chuan in chi ro don ania tin an vo vela etila hian Mr. Sen le assistant chun lo kala Mr. Sen project chun chang po kan ti fel vek to a thalia chuanin email te poi don thei ka be se lo ti ya ole lo mo me he a tai do to a Miss Jiang hi lo la let lo ti nem nia a han ti chuan a khualum deuh sia chu wang nei bol ve de pon mai thei tia han soi lai chuan a ma chuan thil ladak deuh nuai mai chu han huwa ehe hei ente Mr. Sen hei Miss Jiang hi ken lai khanin ka khatlat enga tingi hela hin lo tlak deuh nuai le a han tia i chiang amo a han ti chuan chiang e a hi a king chok lai ka hmung e lom a ma lo chu mi dang an king hlein hem a han tia chuta le Mr. Sen chuan yang takin security ho be hala tu da hin rang takin kan zung hala ngai ni tu te mo tak chuan ko bo tin ani mai zung hal ro a han ti ta ole ka pu tin rang takin ma chu an han dang tang hala ni chuta Miss Jiang te om na lampang lo lang ve le ya Mr. Sen nupui ka nei ti kha chungin ka chunga en thil nge ti tuma i thil ti tum hi a thadon me lo nia ti in Miss Jiang chuan lo so ya he pa hian ni chungin ke hian engma hlo kan hei thenem engma chan tu kan nei to lawa ka chunga eng po thing se poi ti na kan nei thenem a han ti ya tuinge lo tir chia Miss hi ni mo a han ti chuan eo yu kha thei le mai ma se itlai ma ni a han ti chuan en thil nge ti tuma ati chuta he pa hin a chem te chu a han thlawa ka thil ti tum chu mo yu kha chun zom mai ang ti in avan beta sual lui chu tum ta chuan apuma chuan na deuh mai chuan a han nek boka chutia puma na dewa han nek ta ka chuan apum chu ron na a zoi ta nok maya chuala chuan atluta he pala hian voina hin thil nge ka ti thei chu kan enang chu ti in sual chun zom chu han tuma chutia sual chun zom atum lai tak chuan Mr. Sen te po chu an lo thleng ve ta rang takin a ron pot thong hala
mai cho nên nga là anh nào thì hậu cho nên lâu man nga vắt bọc riêng tiền ít try em tin anh bồi bùi nga là nhà kháng takin doctor với công hai gọi tin assistant chuột tiền nga là nè ole này cái nào chun doctor chỉ lâu cái là miss riêng tiền này chú anh en về na doctor nô tệ a try em anh thì ya chú về lại miss doctor chuan nô tệ à nào bị bay lo à còn tiếng hal vắt doctor chuan anh kiếm mà try về cái chuan nô tệ ở mong po lo in khé số là này mấy thầy hẳn thì chuan nè đâu doctor với những cái test cái này rồi ta chuan nào có bay về rồi à hẳn thì ya doctor chuan a test na kan man te hi alo hlui to chuan result dik lo hi pe ve thina chung vel wang te po chun mai thei a han ti chuan mak ati ta hle mai ti hian lo chol hadam se mon changin a gon that chuak ve le meng engma liam tham anei lo ve a han ti chuan ole doctor gon lo me tin doctor po chu pon lama chuak ve le ta miss jeng chuan a ro te chuan naw ka pai thuk lo je ve tranga a hun taka ka sei chu ang ka ti line ma se naw ko lo pai me sirawa tin a khil hai khop maya miss to sen chuan naw i pai tho chu inga tinge min lo khil lova ma tinge ro je pa a han ti chuan naw ka pai thui khrian ni chuan ti thatu min ti ka lo wang lom a han ti ya eng wangin nge mo chu tiang thil chu ka ti ri ngotang mule ti a han se lai chuan miss jiang chuan ron chan len tuma ma se pum chu ron na le deuh thut maya han dom le a inga tinge I try em I pumana le ta em ne tin miss to sena chuan alo boi pui ngal vata ma se miss jang chuan boi pui alo du vak lo khatiang khan ke min boi pui ngai lo miss hi kha lo boi pui zo wa yang thil zong hi ama ti ve khani hi he tiang thil ti to lo tu hen lo philang che a han ti ya miss hi ti ani don em ni a han ti chuan ni emole khamin be tu kha aim puang ve kalom a han ti ya ani mo kha pa khan ending he soya miss hi do ti ani ti soya mo a han ti lai chuan an naw pakha chu kon kala miss osen engkim ka chui chu vek to a kha mi pa be tu kha miss hi chung ko driver thrin lo nia tuna hen in puang vek to e miss hi na kha tianga ti tu ka ti wanga on ti chaw ni kan pi hi a zom na zong ti chet tu ma lo kala ni a han ti chuan miss to sen chuan hi chuan ni thil ti lo ni tak tak mo din mak ati tak khop mai miss jeng chuan tuna chuan ti khan I ring to em I mi mangai tak chu hum po tum mala I hum thei to chong lawang a han ti chuan miss to sen chuan entik line nge ni kha ka mi mangai ani ti ka do soya a han ti ya chutia anin hel boy vel lai chuan assistant chuan moite miss jeng miss to sena kan puina ami mangai tak chu nangma zok hilom nangma hilom ka kha chiang lom alo ti ya engtina engmoin soya a han ti chuan miss to sen chuan nie ani khana soi digalom kum tam tak kum thum liam ta tanga kamem hangai dik tak chu nangma hi ni tina han soya assistant po chuan nie chu dik kum thum liam ta tang khan nangma chan chin hi a soi thuina nangma hi a hangai tak tak chu ni tia han soi ta ka chuan miss jeng chuan ani mo kalo khelo ni chu a han tia chuta miss to sen chuan ani chuan ti khang ka khathiame kanin nei ta hnuwa po ka chungai that lo em na chan chu miss hi chuan ni kha ka hmangai moi ti wang ani mo a han ta miss jeng chuan in nel sia in nei box sia chu wang lom alo tia miss to sen chuan ilo chik tok lo ni mai thei miss hi kabul ngai lo kala piangin mun danga kalna tu hun kam chang ka jong thina khan te kha ilo khena nge a han ti chuan miss jeng chuan nie ka ti palani kalo khatok lo ni min khathiam don nia atita assistant po chuan inin ka a thale thei chu lomom hle mai kan hmalam hun zela po hetiang buai na hi inin ka thlen to lo nan in panin inin nei ni ti hi zep lovin mi the khre da pom chuak to la thain ka ria a han tia miss to sen chuan nie adikop mai kumin retreat kan nei huna a closing ceremony a company nupa kan ni ti hi ka puang chuak don ani ti chuan nang po in dik tak hi ka soi lang bok nga chu chu ka mi ti am an ti chuan miss jeng po chuan rem ati thua soita ti chuan a kut chu han la miss to sen chuan miss hi ni chunga hetiang thil alo ti hi apoi ka ti khop maya ma se tuna chuan hetiang thil hi ati re to ngai lo na turin kan din mun he ka siam he don ani a han tia
heti ra hen dam doin lama chuan mi si chuan chu chun tak tak mo jiang tian ale mi so sen te chu anin then to mo halo tia helaya driver pa hian in then to mole yo lo chun hei en la anin then le kha te po tin anin then le kha chu lo keng ve thlap maya kha anin then na pe pa ani kha miss to sen chuan miss jiang chu adulo chung assign lu tiang lom anin then chiang to khop mai tin lo khilani chuta miss hi chuan iti thor he mai khailo man ka peng che ti in alu kham hnuai ka chu han pe dona he ka thila la kalbo wang che voi khat ma loin lan to song chi khriamo han ti chuan terang mai ka khre ka ombo wang tu ma min chi chuak thei do lawang kan chuak ha la nge ti in pon lama chuan a chuak ta ni pon lama chuan miss to sen le assistant chuan long ha ka assistant chuan kan soyang thlap khani tiam alo ti o ka pu in soyang thlap hang ka ti e engma thi sual ka nei lo chuan ka tu se zong pu a oi vek yo lo chuan hei lo manatan poisa tam tak min pe boka tin ka chu han mu nga la ti chuan assistant chuan min thopui thoboka chu wang chuan nang chu kan ngai dam kha mang che ma se lai mun loin lan to song che pon lama chu wa tin pon lama chuan an chu tir ta ni chu ta le rom chunga chuan miss to sen chu valuta miss hin miss to sen han mu chuan atlim hle mai miss to sen ni local ni mo enge kon ti ve te mela doctor se cheidan chuanin naktu ka hin ka chuak thei don to anti sin alo tia ani mo avalomom ve hoimo tin aban chu a han en sak vera hetiang ichunga alo thleng hi chu apoi ka ti khop mai tin lem han chang vera ni chuta miss hi chuan nie accident ka to lai khan mo phokna zong chu alang tin ni soya chuan eng tiang nge mo phokna chu ilak don le tin alo zot halani nie chu mi chung chang lo soi tu ka local po ka nialom ton tu ma hian momal takin hei hi sei ka do ni mon view villa kang company na tho kho zong ro treat kan nei dona chuta chu mi poima tak te po an local dona nang po kang company a hun rei tak chung lo thok ve to thine ni wangin local vela ka do ni chuta chuan thil surprise tu ka nei don che a tuna chung ka sirok sa theilawa a han ti chuan surprise mo a han ti ya oni e chumi hmuna chuan local la i local theini chuan kalom via wang ka surprise siam tu po i local theini chuan a lo tling thei don sia lina han sui ta ni iti tak takem an ti chuan ti tak take dot ka khil hlenem che han ti chuan miss hi chu lom lu tuka avakwa ta chot maya a to pa chuan nupui ta min som don ta ni hi tin thutluk na asiam man to ni ti khan lo in siam la lo ha tam la nak tu ka i lo chu nga ti chuanin retreat kan in hmuna chuan i local ngei don ni o moi takin lo in sei don nia ati da bokani ole retreat an nei na hmun chu lo lang ta mi te ho chuan voin hian miss to sen chuan tuima tak mai nupui ta na som don tin an soya tin an lo soi ni miss hi la chuan nie anupui tu chu tu tak niang mo in lo en don nia tin ama ninge in ringin in ti thei tak chuan lo soi vela mi then khatho chuan nupui nei thu te hi an soi thuina anupui chu tun tu ma hian adak lang don pon sok mai thei ti ten an lo rang lei ni chuan le miss to sen po chu na kon lut tan ta eso miss to sen po kon thleng ta e tin miss hi chu avakal hnaya ava chi be ngala lo thleng ta mo antia akut chu han la sana voin chu itan surprise ka bo se ka ti kha alo then hun i long phak don nia an ti chuan tuna hian chu lo thleng hal thei lo bem ni antia o tuna hian lo thleng ha don alom so le ti in malam pang chu kok pheita malama chun miss jiang chu moi takha in che in violin ne na kon kal pheita zan mai mi te ho chuan moi lo ti khop maya an lo en du khop maya miss hi chuan miss jiang in mela mu chuan mak ati hle mai so nu chu enting hi helai muna te lo kal ngam jok le a in che dan te chu moi em le ngala eng ti tu lo kal nge mo ni le tin a en zera miss jiang chu stage lama chuan alon kai chhota midang ho chuan an lo en trap maya miss jiang chu na violin keng lai chu han tum ta hala music moi tak me chu han tum chuaka midang ho chuan an lo hual an lo kal nai tiau maya he ki kam mani zo chiang khan ni lom ni
cái tiếng music tí khi đâu thiếm anh emo violin polo play thiếm anh khi mỗi em mấy lại nga la tin anh lâu phật được sụp sụp mày miss riêng cái chuan music tụm lại cho tụm chun som zela cho ta miss chuan anh ấy riêng tiền đi anh ấy lắm nè he khóc bôi trong hiện nọ chuan thì tôi một cái tia anh thì chuan lâu ngồi lâu la lâu ngay chẳng lâu gõ anh thì đấy miss riêng cái chuan music tụm lại cho chun som zela tổ bà chuan tụm rồi ta mình đang hậu chuan của tấn lâu beng anh lâu lom thiam lom khóc mày thì chuan Mr. Singapore chu stage chuan han lon kaya ole helai local khom zong ten zawai chung lawmthu ko suya voina hian thuruk pon chua ka duwa kan nan bi poimo tak mai in zawai mit mo hian gon pon chua gon tak lan ka du ni tia soilai chuan miss hi chu stage chuan gon lon kai do thota miss jiang in hena chuan helai huna hin do om ve don ti ka khelawa apoi do ve ka ho puina ni tuwa nangi do lang le nang he min ti boi hi chu nuwa melo ti ve khum khima nei hi han tia chuta Mr. Sina lampang chu hoin ma se Mr. Sina chuan miss hi lampang ni lovin miss jiang i jok chu han ena akut chu han ban pheya miss hi chuan ama ban don moti in akut wa ban veya ma se Mr. Sina chu local phein miss hi chu kalpel thadai maya miss jiang i jok kut chu awa vuan ta chat mai midang ho chuan mak lo ti khop maya ole tuna chuan ka thungok chu hi ni ani hi kan nupui ako kan nupui ka nei tia an soi thrin miss jiangi ani hi tin han soi ta in zawai chi be ule tin miss jiangi chuan han soya chu ta le midang ho chuan ani chuan kam manei jok hi kan ho tu pa nupui lo ni ka ne mo inin ka ga hin enga moto ka omani ti hi kalo ka reng to kalo ring hlau thrin chowa to pa chuan kan ring dikta ti ten lo soi vela chu ta miss jiangi chuan apoi ka ti khop mai company ka hi hun gai tak chung kan lo zepa chan chu kan hnala mate buina thlen thei kan lo wangin ma se tuna chuan pon chu kan du to ni han ti chuan miss hi chu kan kal hnaya miss to sena kut chu kan vuana miss to sen voin hian ka tan thu lomom tak pon chu in tiam ani rom ni ani nen hin in thlen ani rom ni ron ti ta in wangin ani hi ka thlen ri ngotang nang hian zeng zin kha ani zom na ti bo bang tu hian ni ti kan rom ni mà sẽ thọ tiếng lâu nị cả còn thì ta mình đang hỗ trợ mà cái lâu thì khóc mày cho ta lên anh ấy chuan nếu mà cái này đâu cả là ít sự sống khá lem với cái này mua tiền mình xí chuan rồi hay đặt chuan hẳn xoay nè anh thì cái lom cái bùm xe nị cả bùm lâu xe đang chuan hay hôm nay còn cái thì đón xí đâu và anh thì chuan mình xí chuan car driver bắt tôi xí cả ôi mẹ su áp phụ cho với cái này cả hẳn thì gì mà sẽ miss đó sẽ là chuan thiếu tỷ hi ipi ok bo san thei ring am ni ini na dik tak hi kan kha to lom tin han soya midang ho po chuan miss hi so ama tong to khan midik lo ni ka ring nga kan company tho lai tong to khan thil dik lo hi chom to ni tin miss to sina po chuan tuna hiam police ne na kan phang hal don chani i soi du ne jong song to police ne nai soi don nia tin an soi ta miss hi chu lau thong ta khop maya ni lo kha jung zin po khan min lo bu man mo han tia Mr. Sena chuan tuna chuan irwa man na zong po kan khoi vek to ithil ti zong po taklanin om vek to ni han ti chuan Mr. Sena ban chu han vuana ni lo khong ai takin min ngai dam ro kam hang ai che wanga ti ka ni kha kam hang ai em che wanga ni han tia ma se Mr. Sena chuan akut chu la suna voi tam tak ka khil to che ni lom ni nang hi unaw nuang baking ken lo che kami mangai tak tak chu jiang tian ni zo khini ti ka soi thrin ni lom ni han tia chuta messi chuan amma tong toin ka mangai na che kalan ti ka khil thrin che ma se ke ni revin ani zo khi thanga mo ani thing tlang no la thiam no po nei lo hi ani hian ka nei lo enge nei bi ka han tia Mr. Sena chuan sum le pai ho sak na te ming than na te thiam thil te heng te hi mangai na lo chuak zo turin eng man ni lo mangai na chu mangai na ni mai sum le pai le ho sak na apoi mo ve lo tin le lampang chu han hoya miss jiang ko chu han la kanin ton te ka tanga voin thleng hian ani hi ka thin lung lo khat tu chu ni ti na soita miss hi chuan jiang ti ani mai chu ivan nei big le mai
cái này từ rong mình chủ saka nang hi om lo lang chuan kan nun hi nuam do tur tin ron tha man tuma ma se Mr. Sen chuna lo dang vat in sumo ani lo ve chuan kan in thian that na le kan in le chin zong po hi ka thai che hal vek ton ania in chung ko le kan chung kan zom na po hi khatiang hi om don ani chuan ka ti to vekang chu mini wang chu min tem thei rawang a han ta chu tianga anin zom na zong ti to pa vo ta ka chuan mi si chuan ni lo chu tiang chu kan chung ai ti thei rawang a han tia assistant hena chuan hang takin ani hi khoi bo ha atita ni lo ngai dam ka ti rang khongai takin mi ngai dam ro miss jiang ka thiam lo ni a han tia ma se assistant chuan pon lama chuan a pot chuak ta ni chu tia pon laman chuata no chuan Mr. Sen chuan in the vai chunga ngai tham ka ti re kan me mal nun na thil za thak tak lo oma buwak nom lo do te en nom lo do te lo thlenga ni mai thei ma se voina tong chuan ka tiang buwak kha om le to lawang ti ka tiam na cheu a han tia chuan ko dan lo benga kan lom pui tuk cheu tin chuan Mr. Sen chuan voina tong chuan ani hi kan nupui ni ti in lo kha to don nia tin an soi non le a midang ho po chuan nia kan khriang chuan Mr. Sen in pui khan fop te le tin an lo awa chutia an lo aw de thap ta ka chuan Mr. Sen chuan an pui chuan naya am ban hi chuan anin fop ta ni chuan he thon thu hi lo top ta a thon thu dang kon ti chuan ang hal kan tu manga thon thu dang thak lo chule hu ni lo ngai chang le don nia ati zong kha ni e